Kan video thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tumah chuan movie hmuhnawm tak Beastly tih kha kan rawn recap leh dawn a. A hmasain like, comment leh subscribe te kha min han tihsak leh zel turin kan sawm a che u. Kayla hi high school zirlai luhlul ve tak niin a hmelthatna avang chuan thil engkim chu nei theiin a inngai a. Amah aia tha hmuh tur a hre lo bawk nen mipa dangte chu a hmu hniam thei hle a. Langsar tak pawhin an that lohna te a sawi hmiah hmiah mai zel a ni. A hmelthatna avang hian a lar hle mai a, hei vang tak hian Green Committee-ah President thlanna ah chuan a ding ve a. Kayla hian school hmasawnna leh khuanu thil siamte tana thawh lam chu a ngaihtuah lo a, mahse a larna a zual theih nan chu dinhmun chu chan a duh a ni. A campaign-na chuan Kayla hian a that thu chu chhuang taka sawi thinin amah bak chu a inngaihtuah lo tih heta chang pawh hian a hriat theih a, midangte tana ding tur a nihna lam chu a hre chang tawh reng reng lo a ni. Mahse a lar em avangin thu a han sawi zo chiah chu mipuite chuan lawmin kut an beng dur dur a. Mahse an zingah hian mi pakhat, kut beng ve duh miah lo lo awmin he nu hi Kenja-i a ni a, he inthlanna Kyle-a inelpui tur ber a ni. Kenja-i hi chuan Kyle-a thatna te hi engah mah ngai loin Kyle-a chu a ring lo bawk a ni. A campaign zawhah Kyle-a hian harsatna a tawk tlat mai. Kenja-i chuan Kyle-a'n campaign-na atana a hman zawng zawng te chu a lo khawih danglam vek mai a. Marker hmang hian Kyle-a thlalak te chu lo ziak rangin Green Committee-a President nihna chu chuh lo turin a lo nawr nasa hle a. Kenja-i chuan Kyle-a aia phu deuhin chu nihna chu chelh se a duh a ni. Mahse Kyle-a ngaihdan chu a ni bik der lo a. Awi a hnekin Kenja-i lan dan maksak tak chu fiamthu thawh nana hmangin a aia hnuai daihah a dah hmiah a. Mahse he thil a tih hi Kyle-a nun thlaktu lian tak a lo nih phah dawn a ni. A tukah chuan President chu an thlang ta ngei a. Result a lo chhuah chuan Kyle-a chu Green Committee-a President turin thlan a ni ta. Lawmpuina tam tak a dawng a. Amah lo el rantu Kenjai pawh chuan lawmpuina hlanin hetah hian Kyle-a chuan that chhuahin Kenjai chu Green Committee VIP Club-a party neih turah chuan a sawm ve a. Kenjai chuan lo duh ve maiin Kyle tan insiam thatna hun pe angin a inngai zawk a. An inkara inhriatthiam lohna awm chu Kyle hian chinfel a tum a lo beisei ve tawp a ni. Zanah party an han ṭan aṭang chuan Kyle tan chuan thil a thleng dik mawh hle mai a. A bialnu nen lo inhnial nghalin a bialnu hi pangpar a pe a, mahse a duhzawng ni loin Kyle chu a kalsan ta daih mai. Hetia a bialnu a kal hnu hian Kyle chuan Lindy-i an party-na hmuna waitress chu va hmuhin an pahnih chuan an inbia a. Lindy-i pawh chuan mitmei lo hmuh ve reng bawkin thukhawchang te an sawi zel takah chuan Lindy-i chuan Machu Picchu-a a zin theih nan pawisa a khawl thu te chu Kyle hi a hrilh a. A kal duhna hmun tlin tur hian kum khat vel hna a thawh a la ngaih thu a sawi bawk a ni. Kyle te party lai hian Lindy-i shift hi a zo a, a duh chuan party chhunzawm ve mai thei a nih laiin party chu a chak ve chuang lo a, haw mai a tum ta zawk a. Mahse a haw hma hian Kyle chu thlalak puiah sawmin Kyle pawh chuan a lo pawm ve mai a, thla an lak hma chuan a rose ken chu Lindy-i kawr nen chuan a chei sak a, Lindy-i chuan a duh hle niin a ngai a ni. A thiante chuan Lindy-i a buaipui dan te an hmuh chuan zawhna te an rawn zawt a. Mahse Kayla hi chuan a khawngaih vang chauh a ngaihtuah a nih thu te a sawi a. Hetih lai hian Kendra-i kha mipui lam karah chuan a hmu thut mai. Tha tak khan a sawm nain party naah chuan Kayla hian Kendra-i chu a hmusit hle mai a. A incheina te chu a tawp zia sawiin Hei bakah hian party na tel ve chhunzawm a duh chuan ticket man a pek a ngaih thu te chu a hrilh ta mai a. Mahse hetia hmusit taka ti chung pawh hian Kenja-i chuan chhang lem lovin Kyle-a chu a la inchhir tur thu chauh chu a sawi a ni. He thu a sawi hian Kyle-a ngaih chu a ti tha lo a, a awm ti nuam loin reilote hnuah a lu chu a na ta em em a. Hetia a nawm loh avang hian party na awm chhunzawm tawh loin haw a tum ta a ni. Balcony-ah Kyle chuan boruak tha hip tumin a haw hma chuan a han chhuak a, mahse mak tak maiin Kenjai khan a lo nghak reng mai. Kenjai chuan thil a sawi ta mawlh mawlh a, Kyle-a'n hmusit leh en dawng taka a lo tih tawh zawng zawng aia awh thu rawn sawiin hemi a sawi pah hian Kyle-a ban chu rawn vuanin tatu danglam tak hian a rawn tuam ta vek mai a. Reilote chhung chu langin hei hi a reh leh nghal a, Kenja-i chuan kum khat ral hma a, ka hmangaih che tih thum a la dawn loh chuan tuna a lan dan ang chuan a awm reng tawh tur thu a hrilh a, tichuan hmel rapthlak tak chu darthlalangah chuan a hmu ta a ni. Kayla chu a inah a haw a, a pa a lo haw chuan light on miah lo turin a hrilh a. Mahse a pa chuan a thusawi chu lo ngaihthlak sak loin light chu a on ta tho a. A fapa hmel danglam ta lutuk a hmuh chuan a hlauthawng hle mai. Hmanhmawh takin doctor a kohsak ta nghal vat a. Kaila pa pawh hian lan dan hi a ngai pawimawh hle mai a. Chuvang chuan doctor hnenah pawh a fapa lan dan chu a theih ang ang a siam tha hmanhmawh turin a hrilh a. Mahse thu lawmawm lo an dawng tlat mai. Doctor chuan Kaila harsatna chu surgery leh vun inthlak hmang pawh a siam tha thei a nih loh thu te chu a hrilh ta mai a. Mahse Kaila pa chuan risk eng pawh lak ngai se, a theih dan kawng eng emaw tal awm se a la ti fan a ni. A pan a dam leh dam loh lam ai mah a, a lan dan a ngaih pawimawh avang chuan Kaila chu a lungawi lo viau a. Thinrim taka room chu chhuahsanin an lirthei dahna lam chu a pan a, hetah hian a pa khan lo um phahin a fapa chu thil te sawipuiin eng emaw tha zawk hmanga an harsatna te chinfelpui chu a ni. He a ruahmanna hriat hi a hnuah sawiin a fapa chu an in pakhat a khung a, khawi hmun mah a chhuah tir loh chu niin an awmpui zawh lai chuan a lo enkawl tur thu hrilhin a fapa chu tlawh leh tawh lo turin a kalsan ta daih a ni. Thla nga lai chu Kaila chu an awmpui zawh lai nen chuan midang tlawh pawh loin an awm ta a. Mahse nikhat chu Kaila te kawngka chu mi pakhat hian a lo kik tlat mai. A han hriat chuan a pa khan zirtirtu mitdel hi Kaila tan chuan lo ruaiin chumi chu a lo thleng chiah hi a lo ni a. Ani hi Will-a niin Will-a hian Kaila chu lehkha a zirtir thin dawn a ni. Hun rei tak an awm dun hnuah Kaila leh Zola-i te chu an lo inngeih phian tawh a. Zola-i chuan an ram lamah fa pathum a neih thu te leh document fel loh avanga an ram lamah a haw theih loh thu a hrilh a. Hetia a fate nena an awm ho tawh lohna rei chhung hi kum nga lai a nih tawh thu a hrilh bawk a ni. He a harsatna chinfel pui tur hian Zola-i chuan Kaila pa chu a ring tlat a. Hei vang hian a lo let leh chu a ring a. Mahse Kaila erawh chuan a pa hi a lo let leh a ring tawh lo a ni. Hetiang ngaihdan a neihna chhan chu a pa hnena message a thawn te pawh chhan a nih ngai loh vang a ni. Zola-i nen an inbiak hnu a tukah Kaila chuan Will-a mitdel chunga darthaw chu a lo hmu a. Will-a hian Kaila harsatna te chu lo hre tawhin Chawhphura a harsatna te ngaihtuah tir loh chu a tum ber a ni a. Hei bakah hian lehkha te pawh zirtir a han tum thin a. Mahse Kaila chuan lehkha zir lam ai chuan social media buaipui chu nuam a ti zawk a ni. Hetia social media a en vel lai hian thlalak hlui te a en a. Thlalak pakhat Lindy-i nena an lak chu hmu fuhin a rilru a thar ta riau mai. Chumi zan chuan Lindy-i chu zawng chhuakin a room a lehkhabu a chhiar lai chu a va hmu a. Hemi tum bakah hian zan khat dang pawh Kylie-a hian kawngpuiah a zui a, tum tam tak chu a hun hman dan te zir chiang turin a zui thin a ni. Heta chang hian Lindy-i chu a dinhmun avang chuan a khawngaih hle a. Hetia in atanga a chhuak te hi a awmpui te pahnih chuan an lo hre ve tlat mai a, a awm dan atang chuan hmeichhe duh a nei tih an hriatpui ve thei a ni. Ani pawh hian Lindy-i a duh tih chu a inhre ve tho a. A chenpui te chuan Lindy-i chu be turin thu an rawn ve reng a. Mahse Kylie chuan harsa ti hle in a lan dan avang chuan a inthlahrung a ni. Mahse Will-a chuan beidawng lo turin a fuih tlat a. Tichuan Kyla pawh chuan a tih dan ngai chuan a theih remchanah Lindy-i chu a zui leh thin a ni. A enthlak tum khat chu Lindy-i chuan harsatna a tawk lai hi a hmu fuh a, mahse Kyle-a hian a tanpui thei lo a. Buaina nasa tawk lo hlauhin Lindy-i pawh chu a haw ve leh thei mai a, in a thlen chuan a pa chu a hmu der lo mai. Chuvangin hmanhmawh taka chhuakin a pa chu kawtthler velah chuan a zawng ta ngat ngat a. A hmuh chuan a pa chu silai keng mi pakhat hian pawisa dilin a lo vo khur khur mai a. Hetih lai tak hian Kyla chuan Lindy-i pa chu tanpuiin harsatna a tawh loh nan a chhan thei ta hlauh a. Mahse hetia an intihbuai lai vel hian Lindy-i chu step-ah a lum palh hlauh mai a, nikhaw hre loin a awm phah hial a ni. Kyla chuan hmanhmawh takin a va buaipui nghal a. Hetih lai hian Lindy-i pa chuan misual pakhat a kap tih hi a hmu a. He thil a hmuh hian Kyla chuan remchangah hmangin a pa dinhmun hlauhawm chu chhuan lamin Lindy chu hmun hima hruai a dil a. A pa chuan a han phal lo dawn a. Mahse Kyla chuan a thil tihsual vang chuan police lamah a hruai tur thuin a vo ta ngawt mai a. Duhthlan tur dang nei ta lo chu Lindy pa chuan a tukah a fanu chu Kyla inah a hruai ta a. In an thlen chuan Zola-i chuan a lo chhun a. Ani hian Kyla hming chu thupin inneitu chu Hunter-a a nih thu a lo hrilh a. Lindy-i chu a pa chungah chuan a thinrim hle mai a, a chhan pawh a pa thil tih avang chuan school-ah te, a thiante laka changte leh nun dan pangngai atanga a hran tawh dawn vang chuan a ni. A room tura duan bikah chuan a awm chawt chawt a, midang tana biak theih loh turin a insiam hmak a ni. Kyla zawk hian biak a tum char char a, thil man to leh tha tak tak te lei sakin pek a tum thin a, Mahse Lindy-i chuan biak a duh phah chuang lo a ni. Hetia thil pek tha tak tak te a pe chung hian hma a sawn thei meuh lo a. A thil pek zingah chuan bag tha tak tak te leh tlereuh te a tel a ni. Mahse Lindy-i thinlung chu a hneh thei meuh lo. Tichuan Zola-i chuan lo hrethiamin Kayla hnenah thurawn pein Lindy-i chu hrethiam phawt turin a hrilh a. Chutih hunah chauh chuan a rilru a hnehsak theih a ring a ni. Tichuan Kayla chuan Lindy-i chu chocolate te a lei sak a. Hemi hnuah hian Kayla chuan Lindy-i phone hmang lai hi a lo hria a. A thian pakhat nen hian lo inbiahin Lindy-i chuan Machu Picchu-a zin ve thei lo tur pawi a tihzia chu a thiannu hnenah hian a lo sawi a. Heta kal hi kum tam tak chhung a lo tum a nih tawh avangin a kal thei lo tur anga a inngaih chuan hrehawm a tihzia thu te chu a sawi a. Lindy-i chuan Kyle-a chu a lo hmu a, hemi chum hi Kyle-a danglam hnua an inbiak lehna hmasa ber a ni ta a ni. Kyle-a hian eitur a rawn ken sak a, Lindy-i chuan lo pawm sakin Kyle-a hnenah chuan tan in atang ang mai a nih thu te chu a sawi a. Chulai hmuna a awm chhan chu a han zawh chuan Kyle-a chuan a pa in a hmangaih em avangin a him nan a bulah chuan a dah thu te a sawi a. Lindy-in chutia a lo be ve chu a lawm hle a, mahse ani hi chuan a dinhmun chu hrethiamin a pa bula a awm chuan a tan a him loh thu a hre reng a ni. Tichuan Kyle-a chuan Lindy-i tan chuan lehkha a ziak ta a, chu lehkha a ziah chu a ngam hunah Lindy-i chu a la pe dawn a ni. Will-a nen chuan an lo inkawm a, hetah hian Kyle-a chuan ngaihdan thar a nei hlauh mai. An inchhungah chuan greenhouse sak a tum ta a. Hetia sak a tumna chhan chu Lindy-in Rose a ngainat em vang niin greenhouse-ah chuan Rose te hi phun a tum a. Kyle-a chuan greenhouse sa turin hna chu a thawk ta ngat ngat a. Nitin chuan greenhouse sak nan hun tam tak a hmang thin a ni. Hetia a che vel hi Lindy-in a lo hmu thin a. Eng tak chu siam dawn ni maw tiin a lo ngaihtuah ve nauh nauh thin. A awmna pa hi hriatchian a duh chho ve ta a. A pa nen an lo inzawm nge, engvanga a bula awm chu nge ni tih inhriat a duh a ni. Tichuan Lindy-i zawk hian biak hmasak a tum ve ta a. Tum khat chu Kailan TV a en lai hian a va pan thut mai a. Lindy-i hian hmaichhanah a hmel hi a la hmuh loh avangin Kaila chuan a hmel chu a theih dan danin a hliah a. Mahse Lindy-i mizia dam tak chuan a rilru chu a hneh ve deuh a, a hmel te pawh chu tih lan a tum ta a ni. Hetia a hmel a tih lan pawh hian Lindy-i chuan a hlauhawm angin a lo hmu chuang miah lo a, amah aia rapawm a hmuh tawh thu te chu a sawi a ni. Lindy-i chuan Will-a hnuaiah lehkha a zir ve tur thu a hrilh a. Tichuan a chhuahsan leh ta mai a ni. A tuk a lo nih chuan Kailan Will-a hnenah chuan zirna chu ṭan tawh tur a hrilhin poetry lam chu ṭan hmasa turin a han hrilh a. Poetry lama tih deuhna chhan chu Lindy-i a hip a inbeisei vang a ni. Hemi hnuah Kyle-a chuan Lindy-i chu greenhouse sakah chuan hruaiin chutah chuan rose te chu an lo phun vek tawh a. Lindy-i chuan nuam a ti hle mai. Will-a leh Zola-i te pawh chu an lo kal ve a. Mahse Kyle-a te pahnih chu chance pe-in an kalsan ta zawk a ni. Lindy-i leh Kyle-a te chuan hun hahdam tak greenhouse-ah chuan an hmang ta thin a. Thla te pawh chu a lo liam ve zung zungin chutia hun a liam zel takah chuan Kyle-a tatu a pangpar pakhat chu a rawn par ta mai a. Chu chuan hun a nei tlem tawh tih a lantir a ni. Hei vang hian Kyle-a chu khawpuiah chuan kalin Kenja-i kha va zung a, vanneih thlak takin a hmu hlauh mai. Kenja-i hnenah chuan khawngaihna dilin hun a dil belh a. Mahse Kenja-i chuan a theih tawh loh thu sawiin Magic chu chutiang a tih danglam mai mai thei a nih loh thu a sawi a ni. Hemi hnuah hian Kyle-a chu inah haw-in Lindy-i laptop chu a hmu a. Lindy-i chuan amah nena thla an lak dun kha wallpaper-ah a lo hmang a. Lindy-i chu lo awm rengin Kyle-a hnenah chuan chu pa chu a ngaihzawn thu a hrilh a, mahse a hma mi chu Kyle-a a ni tih a hre miah si lo. A chanchin a hriat ang ang te chu sawiin Lindy-i chuan Kyle-a nen vawi khat chauh an la inbiak thu sawiin hemi hnuah hian a bo daih thu a sawi bawk a. He thil a sawi hnuah hian Kyle-a chuan Lindy-i chu lenpuiah a sawm a, Lindy-i pawh chuan lo pawmin zu-ah a hruai ta a ni. He zu an kalna ah hian Kyle-a chuan kalna thin bik, naupang te a nih lai atangin a lo nei a. Hetah hian a pa in a nun a kalsan tih a hrilh ni atangin a kal thin thu te a sawi a. A thusawi chuan Lindy-i chu a khawih hle mai a, Kyle-a chu khawngaihin a kut te chu a vawn sak ta hial a ni. Lindy-i chuan pawn lama a lan dan chu engah vak a ngai lo a, a chhungril a thatna chu a hmu ve tlat a ni. Zu an tlawh zawhah chuan haw in an inchungah chuan an chho a, chutah chuan an tlaivar ta a ni. A tu ka lo thlen chuan Kyle-an a hun a tawp tep tawh tih chu a inhre thei a. Hetiang a nih hnuah hian Kyle-a chuan a pa cottage-ah. Date nei turin Lindy-i chu hruai a tum ta a. He in hi dil bula awm niin hetah hian a hmangaih thu chu hrilh a tum a ni. Hetia an kal hi Lindy-i chuan nuam a ti hle a. Dil bula kal chu Lindy-i chuan a ngen a. Hetah hian thil pe in chu mipa chuan engtin tin emaw an inkiss thei tep a. Mahse an han inkiss dawn chiah chuan Lindy-i phone chu a lo ri a. A pa chuan harsatna a tawk tih hriain damdawi inah hmanhmawh taka kal a ngai ta thut mai. Kyla chuan hmanhmawh takin Lindy-i chu rail station-ah a hruai a. Hetah hian Kyla hnenah chuan a pa a zia awm hunah a call tur thu hrilhin, hei bakah hian Lindy-i chuan Kyla chu thian tha tak a nih thu te chu a hrilh bawk a. Rel-ah chuan chuangin hetah hian Kyla chu a mang tha ta a ni. Rel-a a chuan pah hian Kyla thil pek chu a hawng a, lehkha hi lo awmin chu lehkha ah chuan Kyla rilru zawng zawng kha a lo inziak a. Lindy-i chuan call a han tum thin a, mahse Kyla chuan a lo chhang duh der lo mai. Hemi hnuah hian Kyla chuan Lindy-i te Machu Picchu-a an kal hmain hmuh ngei a duh a, mahse a ngam chiah lo a. Will-a leh Zola-i te chuan hmangaihna avanga kal leh turin an hrilh a ni. Tichuan Kyla chuan a lan dan a zahpuina zawng zawng te chu theihnghilhin school-ah chuan a va kal a. Lindy-i chu a tawp nan mang tha a va tum a ni. Bus-a a chuan hma lawkin Kyla chuan a va hmu hman a. Lindy-i chu a thin la rim deuh mah se, Kyla chuan ngaihdam te dilin a phone call a lak loh chhan te a hrilh a. A sawi zawhah hian Lindy-i chuan Kyla chu midang hmuh lai chuan a han kiss a, bus chu a pan dawn ta a ni. Hetia a kal liam dawn chiah hian Lindy-i chu lo hawi letin Kyla chu a hmangaih thu a hrilh a. Hemi hnuah hian an inmang tha a. Kyla chu pawnah a chhuak chiah tih ah a anchhe dawn chu a inhlip ta tih kawngka darthlalang atang chuan a hmu ta a. A lan dan pangngai chu lo lang lehin Lindy-i chu zinna atanga a lo let leh hun chuan inthlahrunna nei miah loin a lo nghak thei ta a ni. Mahse Lindy-i chu inchhung atang chuan a rawn chhuak hlawl mai a. Kyla lo awm reng chu a thian Hunter-a a hmuh leh hmuh loh a zawt a. A chhan mai loh avangin Hunter-a chu a zawng leh nghal a. A hnungah Kyla chuan lo zui ve rengin Lindy i tih ngaihna hre lo chuan Kyla chu a call ta tawp a. A hma a ding Kyla phone chu lo riin inhmangaih takin an inkuah ta a ni.